ole chi bai ule ka channel clear tu zong zong te ka lo lo ma chu voi ni hian horror movie Ramhuai film kan ti panga Hmuhnawm deuh deuh mai ka hril dawn chewa ti chuan a pakhat nei kal ngal mai tiang a pakhat na chun sinister ti ani a he film hi kum sang ni le som pahnia release ani a he film a hian a changtu te hi an in sona ti chuan an in sona lama chun pa verin thil hmu chhuwa anei ni videotape lui tak tak a hmu chhuaka ti chuan chung videotape te chu uluk takin an en a ti chuan a chhunga chuan thil engemaw hmu aneia chu videotape chhunga chuan naupang hoina an nu le pa te an tha lai a lo awma chu videotape a hmu a play tang chuan an chung ko chunga po thil mak tak tak a ron thleng chho a he film hi lo en ve nge eng chu Hmuhnawm te mai nia ti chuan a pahnina kan kal lenga a pahnina chu hereditary ti ani a ei a le maka chu poster ka chu dangkam manga ti chuan he film a hian a tirin a bul than nan nuber a borala ti chuan nuber chung ko nuber boral na chuan an chung ko hong le maya ti chuan a fa te le a tu te chunga thil mak tak tak a ron thleng chho ani he film hi A24 ho siam ani a Hmuhnawm khop mai a dot le kan en tur chu Pet Cemetery ti ani a he film a hian a changtu pa ti chung kwa hian an chung ko zinga mi an chung ko member pakhat an hlowa ti chuan hmanga em awangin a changtu pa ber hian an in pia luk thana phuma ma se an bei sei lo deuin chu thana tang chuan a ron tho chuak le ni he film hi a Hmuhnawm khop mai a lim om ai ma chun lung chiat thak lam akal dewa lo en ve ngei don nia ti chuan a dot le kan en tu chu Amityville Awakening ti ani a he Amityville hi a in hi tak taka in prang chung chang ani a he film a hian chung ko pakhat hi an fapa adam lo wangin dam na bei sein an va kan va ka ti chuan an chung ko no ber chuan an fa bandap dam thei lo chu adam thei ringin in rang lam a pan pui a in rang a lo pui ta ni aro chu an bei sei lo takin chu lai hmuna chun thil a ron thleng chho tran ta a an chung ko thatna tura rin kha an chung ko ti che tua chu in chu a ron tang ta ani Amityville hian story ngai nom tak aneya Google a khain du le han zong chin la he in hi om tak tak a ti chuan thein be chan hian Hollywood lampoin movie thanham tak an lo siam tong henge ani adot le kan en tur hi Autopsy of Jane Doe ti ani a he film hi a changtun tlem khop me a Ramhuai tel lo hian alang a character lang thini pathum chin oma Ramhuai ni palin nia he story he chon ruang char le postmortem na in a thil thleng chung chang ani a angai nom khop mai a police hawin in pakhata ruang an chara chu an ruang char chu postmortem turin an da a ti chuan a changtu pa le a pa hian chu ruang chu postmortem turin an en fi a amaro chu thil mak dang lam tak chu ruang chhunga te po chuan an hmut chho tran ta a chuan thil mak mu chuan an pa fa chuan aron bei chho ta ani o le khang movie panga kan soitak te kha lo en vek tur chawin kan in cha du a Hmuhnawm khop mai a film lar tak an ni hlom lawa amaro chu IMDb at thlek point rating an nei tha a film Hmuhnawm ani ti a hriat ani engpo chu ni se video dang kan nei le ma kan cha tu chu min la subscribe lo zong zongin mi lo subscribe theu turin kan ngen ani